smartphone man hi no pangtan a thalo viawem ti hi ingai to to ngayem zirchiana thar pakhat chuan kum no pang bi ka phone computer le tablet khoya no pangten hun rei tak an man chuan no pangte chuan hriat reng na le zirna konga har satna an tok thei ti atarlang ifa te abik takin kum ni chin hnuailam te om tleina tan smartphone ipek lo acha achan chu no pangtan screen ma a hun man tam lutuk hi apoi wang ani a hei hi thil thar ani lo bok kum tam tak chung chu mithiam ten no pangte chunga tun lai thiam na hian ngong thalo anei thu an lo soi to thina ma se eng tiang chi in nge a hlo om thei ti shelowero kan tam viau ome tun hnaya zirchiana thar pakhat chuan no pangten an no pan zualaya screen kan ti mai phone computer le tablet te an man tam chuan heng screen te hian an thil zir le thil hriat rengna konga ngong thalo le dam chung dai thil lomom lo a thlen thei thu atarlang in sam le National University of Singapore zirbing tu te zirchiana in a soidanin no pan zualaya phone TV computer le tablet ma a hun tam zok man chu zirna konga hlotlin lo na le puitlin hnuwa thil hriat rengna chak lo na ne na in zom tlat he zirchiana a hian mithiam te chuan growing up in Singapore towards healthy outcomes gasto ti ming voin no pang zanga pani an zirchianga no pangten kum tina screen an en hun chung an chin chia chu kum kwa an ni laya an zirna le kum som le achan ve an ni laya an thil hriat reng theina nen an khai khin ani World Journal of Pediatrics ti chua he zirchiana hian no pangten phone computer laptop tablet an khoi hun reizong ringot en lovin no pangin screen an man tran hunin ngong anei le nei lo hriat nan kumruk chunga screen an man dan an zirchianga chuta an hmu chua chu ngai tua tham tling tak vek ani no pangte an no pan zualai abik takin kum khat an ni laya screen en tam thin te chu nakin hnu zela zirna lama hlotling lo zok le thil hriat rengna konga chak lo zok an ni thei zia he zirchiana hian atarlang kumruk vela no pangte screen man thin dan po zirna lama hlotlin lo na nen a in kung kaya hei hian no pan lai le sikul an lutir hun hi screen man chung changa hun poimo big ani zia atarlang ani zirbing mi te soidan chuan hetiang taka ngong anei chan pakhat chu screen ma a hun tam zok an man hian no pangte tan thil zir le than chhona atana tangkai entir nam infiam te le khabuchiar te le nu le pa te ne na hun manang chi te titurin hun an nei tlem phawang ani ber tin screen man chung changa hian he zirchiana hi a om chhun ani hran lo kumsang ni somhnia khan University of Calgary seri medigan kai shuai zirbing tu te chuan no pang sing khat sang re zakwa panga te zinga zirbing na chi sang somli pahnian kalpuya screen man dan le no pang tong thiam chak zong in kung kai dan an zir chiang ani screen ma a hun tam zok mang no pang te chuan tong an thiam chak lo deu tian mu chuaka chuti rual chuan om zenaya screen man puiemo en kol tu tha hnuaya screen man tiremo an ni thung chuan tong an thiam chak pha hle tian zir chuak zirmi te chuan screen ma a hun mang tam lo no pang te chuan tong an thiam chak zok hle ti an mu chuak bok friends rama zirbing mi ten kumsang ni somni pathuma an zirchiana chuan screen man na sat le ril rupek thei mi alo na in zomem ti hriat na no pangte a zirchiana pariat an kalpuya an zirchiana panga te chuan screen man tam le ril rupek theilo na chuan in zom na anei tian mu chuaka hun rei tak no pangte an zirchiana somzinga paruk chuan phone khoi malu tuk chu nakin hnuwa ril rupek thei mi alo na ne na in zom tian mu chuaka zirchiana palia ero in zom na chiang tak an mulo thung atop bera chuan mithiam te chuan phone man tam lutuk emo man matir lutuk emo chuan no pang than len na kong sang zirna lam le thil hriat rengna te tong thiam na le ril rupek thei na thlengin ngong anei tian soi phone an khoi ringot hi a poi ber chu ani lo ma se no pangten enge an en engtiare nge phone an khoi ti le nu le pa anin rolem ti te hian an than len na ngong anei vek ani